Alpha Mizo Production YouTube channel entu leh ngaithlatute chibai vek ule. April ni sawm 2025 a ni a, Manipur thu thar tun tum chu kan ngaithla ho ve leng a, hei Manipur thu thar hi inkahna te awm lutuk lem loh hi chuan zantina news han puan tur hi a awm lutuk lo thin a, chuvangin han awl chang te kan nei thin a ni tih kha kan sawi hmasa duh a. Engpawh ni se kan pu hnen atangin report a lakkhawm te kan ngaithlang a, tichuan inzawhbelh ngai awm ang te awm a ni leh inzawhbelhna te pawh kan nei thei turah ngai la tha nge kan pu i sawm ang. Awle, a hmasain kan unau Zofa khawvela awm zawng zawng te zahna leh duhsakna chibai ka buk hmasa che u a ni. Manipur chanchin a tlangpui kan hriat theih ang ang te report kan rawn pe leh dawn a ni. A hmasain keini Zofate kan chenna hmun hrang hrangah te chutia bomb puak emaw a nih loh leh inkahna emaw thil thleng a awm lo a ni. Amaherawhchu tunlai hian Churachandpur Lamka khawpui chhung, tuna New Lamka kan tih lam tlanmual velah hian mi suaksual, mi tha lo chung chuang an khawsa a. Heng ho hianin zanah thimthamah va kalin lungduh mawi, lungdawh mawi tak taka siam An nu leh an pa emaw, a nih loh leh an u leh nau an nupui pasal thi te hriat rengna tura neih ang anga theipa tawp chhuah an lo siam te lungdawh tam tak tihchhiat a ni a, a pawi khawp mai. Hetiang mi suaksual te hi hriat chhuah pawh an la an la ni ngei dawn, chuvang chuanin an sim a hun tawh tih kha A hmasa in ka han puang duh a. Mihring a tu pawh ni se heti anga mawi lo leh tha lo taka che ho hi chu khawi ramah pawh ni se eng hnam eng ram pawhin an ngaidam dawn lo heti ang mi suaksual ho hi an thil tih dan hi an bansan a ngai. Tichuan. Vawiin lamah chuanin chanchin kan hriat theih leh pakhat chu Kuki Zo Council te huaihawtna a Kuki Inpi Manipur hruaitute, Hmar Inpui hruaitute Zomi leh UZO hotute Delhi lama Central Sorkar Ministry of Home Affair hruaitu leh aiawhtute nena inbe tura kalte kha nimin lamah khan Dam takin Manipur an lo tleng leh a, KBC Hall Kangpokpi ah ropui takin an lo lawm lut a ni tih kha hriat a ni bawk a. Chuta an sawi zelna ah chuan KZC President khanin hei kan inbiakna hi duh angin a kal tluang tha thei tawh lo va, a chhan chu Meitei ho khan Meitei ho nen kan sawi tlan tur khan point paruk kha a ni a, khangte kan han sawi tlanna ah khan keimahni lam mipui tana thil tha lo tur, mipui duh lo tur kha a tam avangin chu bakah Meitei te lamah pawh a phusa ber leh buai hun chhung zawng zawnga an hmathehtu ber Kawkaw mite pawh kha an tel ve lo a, khangte avang khan inbiakna a kal zawm ta lo a ni tih kha chanchin kan han hriat thei dan te a ni e. Tichuan, vawiin lamah Central Force leh Security Force te, State Police te ho nen tangkhawmin Manipur tlangram leh phairam hmun hrang hrangah te SARS operation an nei a. Hemi SARS operation an neihna ah hian Thoubal District lamah pawh bunker eng emawni zat an ti Meitei ho bunker an ti chhia a, tin KCPPWG pakhat Thoubal ah hian an man bawk a ni. Tin, he lampangah hianin an mi mana hi Laurem Krishna Mohan kum 45 mi a ni tiin kan thulakna chuan min hrilh a. Helai hmun atang hian semi machine gun pahnih, 303 rifle pakhat, 12 bore. Ulhbun hei hi pakhat tin ulhbun phir pahnih tin sniper rifle pakhat, 9mm pistol pakhat, mortar bomb mu pathum, bomb siam chawp kan ti mai ang a, improvised explosive device kg li a rit pahnih tin high explosive 36 grenade hi pahnih, detonator pahnih, BP jacket pakua, heng bakah hian silai mu leh thil dang dang pawh tuk paching Moirang hun hil an ti a, Kakching District ah helai hmunah hian heng ralthuam te hi an hmu chhuak a ni. Tin, hmun dang leh Zaralpat Opposite Mega School Imphal ah pawh hetianga ralthuam tam tham tak an man leh a, heng an ralthuam man te zingah hian a silai lampang tel lovin silai mu te, bomb te leh thil dang dang te an man a ni tih kha hriat turin a awm bawk a ni. Arambai Tengol ho Bishnupur District chhunga awm a bik takin anni ho zawng zawng kha Arambai Tengol chuan hriattirna a pe a. A lo thleng tur ni 13 tladi 2025 zing dar kua leh a chen ve a Thangting tlanga lawn turin inhriattirna an pe a ni. Chuvang chuan mahni unit hrevah tun ni 13 April 2025 zing lam a hma theih ang bera mahni unit hrevah in report turin thuchhuah an siam bakah hemi tlanglawn tura a tel ve duh te an awm chuan englai pawhin an lawm lut reng a ni tih kha an rawn sawi bawk a ni. Chu lovah chuan Committee on Protections and Preservations of the Historical Rights on Koubru and Thangjing Hill Range an ti mai a, hei hi Meitei ho Koubru leh Thangching e humhalhna kawnga committee an ni a, an hming hi a sei khawp mai a, a lam tawh hian CPPKT an ti a, an secretary T Siamkhumana chuan heti hian thusuah a siam leh a, naktuk Zi naktuk ni 11 April 2025 tlai lam dar hnih ah an office Moirang lei Kawipung an tih hmuna kal vek turin member zawng zawng te a hriat tir bawk tih kha kan lo hre thei bawk a. Tin, chu lovah chuan hei Kuki Inpi Manipur a bik takin Lamka Churachandpur lama mite bakah CSO pawl ruk te chuanin thuchhuah an siam leh a. Buffer zone hi Meitei hovin rawn pel reng reng suh u. Buffer zone rawn pela in rawn kal luih a nih chuanin Manipur-a keini Kuki Zote hi min cho a ni tihna angin kan lo la dawn. Chuvang chuanin buffer zone reng reng hi rawn pelhin rawn lut hrim hrim suh u. Engemaw tia kan thupek hi ngaihthah a rawn kal te in lo awm a nih chuan in chungah eng thil pawh thleng se a mawh nangnin in phur ang tiin thuchhuah an siam bawk a ni. Tichuan, hei Union Minister of State Defence Pu Sanjay Seth a chu Manipur-ah vawiin lamah khan a lo zin a, Imphal Airport tum hmunah Meitei Minister ten an lo hmuak a, chuta tang chuan helicopter-in Chasat lam Eight Assam Rifle Battalion Headquarter lam an pan a, heta tang hianin Kamzung lam pan lehin border fencing, border thirdai theu mek te chu a enthli tlai mek a, inspection pawh a ti a ni. Hei Minister of State for Home ni lovin Defence a ni a, a ni hi. Hetiang Defence lampanga Minister meuh lo kal ta hi a chhan leh avang zawng a awm ngei ang tih hi a rin theih a. Engpawh ni se, hemi chanchin kan puan lai hianin thu dang engmah hriat belh ni lo mah se, ramri lampang hetianga Minister pakhatin inspection te a rawn ti a nih chuan thil engemaw tak zawng a awm dawn ni te pawh hian a hriat thei a ni tih te kha vawiin atana chanchin a tlangpuia kan han puan thei te an ni a. Moreh lamah te Tingnopal Saikul Kangpawkpi kan tih te, Churchanpur lamka leh a chheh velah te pawh chanchin duhawm lo, thil duhawm lo thleng erawh zawng a awm lo a ni tih kha vawiin atana a tlangpuia Manipur report kan rawn pek thei te an ni tawh mai e. Awle, a bengvar thlak khawp mai. Tichuan zawhna kan neih tak a chu kha an inbiakna chungchangah khan kan lo rin lawk leh kan lo thlir ve dan thin ngei ang khan Zofate tana hmasawnna tur kan ti ang che emaw Zofate hamthatna tur a tel lo tih kha chiang takin an rawn sawi chhuak leh ta a. Tin, phai inbiaknaah khan eng nge ni a meitei lampang pawn tel kim lo te kha a la ni leh ta zel a. Eng nge ni hemi laiah hianin i lo thlir danah Meitei ho an rawn tel kim lohna chhana te kha thil hi hriat ruk an lo nei anga awmzia tak tak a awm dawn chuang lo tih hian an tel duh ta lo mai mai te hi a ni mai lo maw? Hetiang anga inbiakna a hminga an han ti ve te hi enge ni i lo thlir ve danah a inremna kawng zawnga hma an lakna Khawvel hriat a rawn tar lan ve nan hrim hrim. A hminga inbiakna ang lekin thil an kalpui a ni thei mai angem tih laia kha rilru a rawn awm a, i lo thlir ve dan kha laia kha hriat a van chak awm em? Ni e, hemi chungchangah hian Central Sorkar pawh khan Meitei lampang CSO ho kha an han sawm vek turah ka ngai a, amaherawhchu chutih laiin Fox leh Amuko te chauh kha an va tel ta a. Hei kum hnih dawn lai Manipur-a Meitei te nena kan in kan buai chhung ti mai ang, Meitei hovina min do chhunga a phusatu ber chu Kokomi ho kha an ni a. Amaherawhchu Kokomi ho kha an lo tel ta lo tlat mai a ni. Fox lamah khan mi pathum an tel a, tin Amuko lamah khan mi pathum an tel a, khati khan an zavaiin Meitei te kha paruk an ni ta a. Meitei te hi hei Central sorkar nen inhre pawh a tan la nge ni ta ang kan sawi awmzia tak chu tunah hian Meitei ho chuan an hria a, Keini ho pawhin a tira bul atanga kan lo ngiat leh kan thil tum bera kha chu SA, Union Territorial with Legislature, kha kha a ni a. Kha kha Meitei ho lah chuan Integral Parts of Manipur, Manipur inpumkhatna ramri reng reng hi tih keh thei a ni lovang tih kha an tan chhan a nih bakah kan hria a, Tunah hian Suspensions of Oppression, tuna kan ram hnuai mi Suspensions of Oppression hnuaia awm te pawh hian Government, Government of India nen thuthlung an ziahna ah khan i Integral parts of Manipur, Manipur ramri, eh Manipur inpumkhatna ramri ti keh zawng hianin hma kan la lovang tih te pawh khanin an inremna ah khan thuthlung kha an lo sign ve bawk kha niin hriat a ni a. Khang te zawng zawng nena han ngaihtuah a han buk tawn chuan Meitei ho khan an hre sa a ni a, Zo Kuki Zo Manipur-a awm te chuan a hranga ro inrelna, Separate Administration, an thil tum kha tunah pawh kha a bawk kha a ni leh dawn avangin chuvang chuanin keinin lah kan pe dawn chuang si lova, chuvang chuan kan remti bawk hek lovang a, chumi tur a nih tak si ah chuan kan zavaia kan va kal kha enge a tangkaina awm? Chuvangin i inzawmkhawmna pawl a te zawk te pahnih hi va tel ve se tiin Kokomi khang a pawl lian ber ber khaikhawm tupa ber kha an tel ve duh ta lo niin kei chuan ka hria a, chutiang chu ni berin ka hria a ni tih kha ka han chhan thei dan che a ni mai e aw. Awle, a lawmawm hle mai. Pawn ka pek a ni aw. Tichuan kha buffer zone chungchang vel i rawn sawi a kha cross khan phal ta lova Zofate lampang pawhin amaherawhchu tuna Central ina Manipur-ah remna kawng kan zawh mek a, remna kawng a inhawng chho mek tia an rawn hmachhuan ber chu eng nge ni? Buffer zone pawh awm tawh lem lova, kawngpuiah te pawh check gate han tih te awm tawh lova, zalen taka inkalpawh theihna a awm kha tuna an hmalakna leh an uanpui ber ni khan a lang a, tiang khan Zofaten thuchhuah an rawn nei ve leh ta si a. Hei hian eng nge nghawng neia i rin? Hei hianin thil tha lo zawk te hi a nghawng chhuak mai ang em tih te kha rilru a rawn awm ta a. I lo thlir ve dan hemi ina a nghawng theih te leh tin hetiang thil hianin inremna a la awm loh zia a ti lang chiang em em a. Chutih reng laia Central lamina inremna kawng kan zawh mek e chuti khati an han ti a tih luihnain motor te an han service tir thin tak nang a. Vawiin niah hi chuan kal zawm pawh awm tawh lem lo ni hian a lang a, tin kal pawh ni se tumah passenger chuang ngam an awm chuang lo va, engmah sum hai luh tur awm chuang si lo a. Khatiang anga tlan tlan kha chu tuman an duh dawn lo tih chiang a, service pawh hi a awm zui lo niin a lang a. Helai vel bawr thil kal dana hi enge i lo thlir dan le? Ni e, sorkar laipui chuan a hma anga boruak pangngai taka awm tira a tu lam ve ve pawh zawi zawia inkalh pawha A hma boruak anga siam that leh kha an han tum a ni a. Amaherawhchu heng an thil tum te hi inremna thutlung eng emaw ziah a nih loh chuan heng hi keini tana a bik takin Manipur-a Zofate tan chuanin thil hlauhawm tak a ni thei ta a. A chhan chu tunah kan hotute pawhin an sawi a, hei inkalpawhna National Highway ram dang state hranga mipui vantlangin kan mamawh, kan chawk luhna emaw kan phur chhuahna emaw khang kawng zawng zawng kha chu hawn vek a ni a, khatah khan engmah buaina a awm hran pa lo. Amaherawhchu state highway han ti leh ta ila, chungah te chuan Meitei ho zalen tak leh ual au taka An kal a nih chuan keimahni Manipur-a Kuki Zofate tan hianin a him dawn lo. Meitei ho an duh tawkin motor-ah te rawn chuangin civil uniform te a rawn inthuamin mi tam tak rawn kalin anni ho hian engtik lai pawhin kan tana thil hlauhawm an thlen tir thei tlat a ni. Chuvang chuan kha kha kan hotute pawhin Khati ang kha thil ni thei ngai a ni tih an hriat vangin khami free movement hnam tin te Manipur district hmun hrang hranga awm te zalen taka a tu a tu pawh inkal pawh vek thei kha kha kan hotu ten an duh ta lo va. Chuvang chuan tuna ni 13 an ti ta ila ni 13 nia tuna Thangchinga rawn lawn tum a Rambai Tengkawl ho pawh kha lo kal suh u. Buffer zone a hma atanga siama awm tawh sa. Amaherawhchu buffer zone khami front line hmuna duty post te kha Central Force hovin ti lo ti chhe mah se tunah hian khang a bul hnai velah khan kan volunteer te duty te an awm ve reng a ni. Khang ho khan 24 hours kha kha an intla ve reng kha a nia. Chuvang chuan Meitei ho reng reng hi kan ram kan leilung rawn rap tawh suh u. Central sorkarin kan karah remna thutlung felfai taka min siamsak hma chu kan ram leilung rawn rap suh u. Engemaw tia kan thuchhuah kan thupek te hi zawm duh lova buffer zone rawn pelh a, a rawn kal lut te in awm a nih chuan inchungah eng thil pawh thleng se nangmahniin mawh in phur ang tih khanin warning kha an rawn pe kha a nia. Hei Meitei ho hianin tun hma kha kan hria sawlam tun ni ruka Kopuru tlanga lawn an tum. Delhi khawpuia Jantar Mantar-ah te an va puanga an tlang au pui a, kan pa Kopuru hmu tur hianin Meitei ho hi kan va kai tur a ni tiin an puang a ni kha. Mahse, an rawn kal ngam tak tak chuang lo. Khatiang kha an nia, hei Kopuru tlanglawn kan tih vel te phei hi chu Meitei thalai ho, nula leh tlangval khang te kha an kal chho a, zuhum te an ak chho a, ramah khatiang khanin hmeichhiat mipatna nun thianghlim lo, nun bawlhhlawh, nun tenawm an va hmanna mai mai hi a ni thin a ni. Chutiang bawk chuan tuna Thangching tlanga lawn an tum te pawh hi Khati ang tho kha a ni. Eng pawh ni se, hei a Rambai Tengkawl ho chuan an rawn chhuah a, eng tak nge tling ang kan hre lo. Amaherawh chu an rawn lawn ngam tak tak turah ka ngai lo a, mahse chuti reng laiin kan unau Manipur-a Zofate heng An lo kal hun turah hi chuanin a hmei a pain kan za vai mai a, kan pasal tha kan volunteer a tute pawh inralring sa a, saihlum leh sairawkher te pawh inpeih sa a lo dah vek a, inralrin erawh zawng a tul a ni tih kha i ka rawn sawi duh a, enge a tlen dawn kan sawi thei lo a, indona rap tlak tak pawh tleng thut thei a ni tih erawh zawng kan hriat turin ka han sawi bel ni se a tha ange. Awle, a bengvar thlak hle mai. Nia, tuna thil awm dan han thlir han thlir hi chuan Zofate tan hi chuan englai mai pawha inkahna, indona hmachhawn leh theih tura inbuatsaih reng a ngai tih hi chiang hle a, a chhan chu kan hriat theuh angin Zofate chenna lampangah hian ram roreltute an thu lo va, hetah Imphal lampang vek an thut hmun a lo ni bawk nen, tin Central suk kek leh chezia hrim hrim pawh ni se a Meitei lampang an tan zia te kan hria a, vawiin ni thleng pawhin kan sawi tawh thin angin Ralthuam khati zat Manipur sorkar ta an la chhuak a, a la chhuaktute pawh a rambai Tengol an ni tih hre reng chung si a, vawiin ni thlenga pakhat pawh an kut atanga man a la awm lo te han ngaihtuah hian eng emaw hi chu a thleng leh ngei ang tih hi a mi a ber tan pawh i rinhlelh rual a ni lo ni hian a lang a. Hetiang vel hi thil kal dan a nih chuan Enge kan hma lamah hian lo thleng leh ang tih hi sawi theih a awm lova, chuvangin Zofate tan chuan inring renga awm kha a ni ringawt mai a, a thleng leh ngei ang, a thleng tawh lovang tih kha kan sawi theih a ni lova, mahse thil thleng leh thei reng a ni tih erawh chu thil chiang tak a nih avangin englai pawha buaina chhuak leh thut thei hmachhawn thei tura kan inbuatsaih a pawimawh tak zet a ni tih kha kan sawi tel ve leh duh a. Tichuan enge ni i lo thlir danah a central lampang atang hian tun inbiakna an hlawhchham leh ta chu ni phawt a. Hetiang a nih tak si ah chuan thil dang a awm leh in ni ring em? Heti zawng lo deuh hian ni se tia hmalakna te hi a rawn awm leh mai ang em? Hma rawn la leh dawn ta se kan unau te duh leh beisei rorelna hran pe si lo hian tin a meitei lampang beisei pawh ti hlawhtling chuang si lo hian hmalak theih dan tur ki te hi awm thei hi a ni la ngai em? Helai bawra hi hriat a chak awm hle mai. Hei chanchin kan lo hriat danah tun April thla tawp lamah hian Central Government chuan Manipur buaina nen inkungkaia inbiakna nei leh turin an sawi tih te kha hriat a ni a. Vawikhat inbiakna tan a nih tawh hi chuan inbiakna hi chu chhunzawm leh zawng a nih ngei a rinawm a, kan hriat theih angin tun tum inbiaknaah khan kha kan puang tawh a, KZC, Kuki Inpi Manipur, Hmar Inpui Manipur, Zomi leh UZO United Zo Organization khangte hotute kha an va tel a ni a, hetah hian UPF KNO. Suspension of Operation na hnuaia awm kan hotute kha tumah an tel lo a ni. Chuvang chuan enge kan hriat tuna inbiak lehna tur a hun an ruatah hianin tuna UPFKNO a kan hotute pawh hi an tel ve tawh ang tih te pawh kha a rin theihna chin a awm a. Engpawh nise hei India sorkar laipui hi chuanin keini kan hmanhmawh ang he hu hian anni chuan engah mah min ngaihsak lo a ni tih kan hria a. Keini ho hi chu eng ang pawhin inbeiin inthatin a rilṭamin thi hlawp mah ila anni ho hi chuanin Eng atan mah min ti lo a ni tih hi a chiang a, i sawi fo tawh angin hei Manipur a keini Zofate kan chenna Churachandpur khawpui chhung lamah hian hotu lian leh ram hruaitu state aiawh theia rorelna hmun pawh a nih loh avangin Imphal khawpui chhung veka Governor hova awm saw an nih avangin Central lam atanga hotu lian a tu te pawh a rawn kalin Manipur buaina hmun te pawh a rawn visit rawn fang duh pawh ni mah se keimahni awmna lam hi chu engmah hi hriat phak lutukin kan awm lo va, chungte vang pawh chu a ni anga kan han ngaihtuah hian keini lampang hi zawng Central sorkar hian chuti teh chiam chuan min ngaihsak lo a ni tih hi a hriat theih a, chutih laiin Meitei hote pawh hianin a Hei Suspension of Operation khami a tawpna kha 2023 February thla kha a ni tawh a. Engangin nge an inbiak a, hemi chungchangah hian extension thla ruk zel thla ruk zel an tih pawh kha hriat tur pawhin a awm chuang bawk hek lo va, tiin Meitei te pawh hianin eng emaw taka rilru an neihna te pawh hi a awm a, eng pawh ni se he lampang kha chu keimahni pawhin kan va hre thukin kan va hre thui lo va, eng pawh ni se nichina ka sawi tawh ang khan KNO, UPF hotute tel ve naah pawh hianin i kan zavai maia kan rawn inbiak leh chu a rinawm a, Central sorkar pawhin Khawvel hriata Manipur buaina kum hnih deuh thaw hetianga kala intihbuaina leh inthahna, in leh lo inhalsakna hetianga ram buai renga ngaihtuahsak duh lova a awm renga kha chu khawvel hriatah khawvel bengah pawh thil zahthlak te pawh a ni dawn a. Chuvangin Central sorkar pawh hian min rawn chin fel thuai sak dan chu i a rawn ngaihtuah tawh mai dawn lawm ni tih te pawh kha rilru ah chuan a awm ve tho a ni tih kha ka han chhan thei dan che a ni a, sorkar laipui chuan engtin tak emaw kan inremna tura kawng chu a rawn buatsaih ka ring a, chutih laiin a hma atanga ka lo sawi fo tawh thin angin Meitei te nen hianin khaw khat tual khat rorelna pakhat hnuaia awm thei chi zawng kan ni tawh lo va, Meitei hovina kan chunga an chet dan zawng zawng te khang kha vawi tam kan sawi tawh a, Meitei te nen hianin sorkar laipui hianin kan duh lo chungin barh lui inremna hi min lo siam sak ta pawh ni se kan inrem tak tak chuang thei dawn lo. A hranga ro inrelna kan nei a, Meitei te nen hianin a inkal pawh miah tawh lo a, i Kan awm a nih loh chuanin eng emaw ti tia i barh lui inremna te min siam sak te pawh lo ni se, tuna kan inthah ai mah nasa zawk hian kan la inthat leh tho tho vang. Tunah hian a hma pawhin ka sawi tawh a, kan unaute mi tam tak hi hmeithaiin an awm tawh a, mi tam tak hliampui tuarin hnathawk thei tawh lovin, ramtui lei lovin an awm bawk a, Chutiang chuan fahrah tam tak an awm bawk a ni. Heng ho zawng zawng hi i a dam a kan an la dam ṭek ṭek chhung chuan Meitei ho chungah hian lungawina tak tak an nei dawn lo va. Engtin nge ka pa phuba, ka nu phuba, ka nau phuba, ka u phuba, engtin nge ka lak theih ang tih rilru hi an la pu reng dawn a. Chuvang chuanin kan inrem theihna tur awmchhuna chu Separate Administration kan tih kha Union Territorial with Legislature a ram a hranga ro inrel Kha kha a ni mai a ni. Chu chu kan hotu leh kan hruaitute pawhin an thil tum ber a ni a. Hemi hi kan hmuh thei ngeina turin India sorkar laipui chuan eng ang engti kawng zawng pawhin min thlemin a engti kawng zawng pawhin tan la mah se SA with Union Territorial with Legislature kan tih kha kan hmuh hma loh zawng an dinna ngaiah khan dingin kan hotu leh kan hruaitute pawhin lungrual taka tan an lak kha Manipur-a Zofate hnam anga kan damna leh kan dam khawchhuah theihna tura kawng awm chhun chu chu a ni mai a ni tih kha a tawpna ber atana ka han chhan thei dan che a ni mai e aw. Awle, a lawmawm hle mai. A tawp lam kan hnaih dawn anga hei kan han sawi kai duh a chu tunlaiin Myanmar lamah te tin Manipur lam bakah Mizoram chhung thlengin thu eng eng emaw a tam em em mai a, Mizoram chhungah ruihhlo a hluar em em a, heng ruihhlo chungchangah hian Myanmar lampang mi inhnamhnawih an lo awm ve zel bawk nen tin khawi khawiah emaw raltlan a inman fakna awm si lo, amaherawhchu raltlan an ni ang tia han sawi theih tur ang chi a chawhmeh huan thlai a bo nasa tih ang chi te leh eng eng emaw thuleng vak hi tam em em mai a, kut inman chiah awm si lo, mahse sawi neuh neuh awm hi a tam em em thin. Hetiang kawngah hian kan in unauna tichhe thei leh thil pawi tak thleng thei tam tak a awm thin a, kawngkam te pawh kan fimkhur a, kan in unauna tichhe lo thei tur zawng bera kan nun kan hman tlan a pawimawh hle in a lang a, tin, Mizoram chhunga kan unau raltlan a rawn kal te pawh raltlan kan ni tiin hre reng a, unau vek ni mai ilangin kan raltlanna hmunah hian kan raltlanna te ram kan ram awmna te khawsak dan phung pela kan khawsa a nih chuan Mi lawm loh kan hlawh mai dawn tih hria a, mi tenin mite ngei kan hlawh thei a ni tih hria a, awm dan te pawh kan thiam a pawimawh hle mai a, eizawnna te a harsa tih kan hre vek a, hetiang kawngah te pawh chhuan cham em chuan kan awm lo turah a ngai ila, eng pawh harsatna tawk ila, harsatna hars eng pawh kan nei a nih chuan khawtlang hruaitute kan awmnaah hrilh mai ila, Tumah chhuanchham chuan min awmtir lo vang tih hriain kan awmna ram dan leh hrai ina kan tih tur leh kan awm dan tur min kawh hmuh chin bak khi chu pelh loh tum ila a tha hlein a lang a, chutih rual chuan a Zoram chhunga Zofate pawh chumi chuan a ti tih mai mai ang chi te eng eng emaw a thu zel din thu bawl vel avang mai mai a kan in unauna ti chhe thei ang chi zawng thil sawi ching te kan awm niin a lang a, hengah te pawh hian kan fimkhur tlan a pawimawh a, kan vai mai hian kan in unauna ti chhe lo a, vawng nungtu kan nih zel theih nan leh inngeih tlang taka kan awm ho theihna tur atana mi tangkai kan nih theuh tum ta ila pawimawh hle in ka hria. Kan hriat angin Myanmar heti khawp hian an buai a, Jet fighter nen sipaiin lianghning avanga nunna chan te harsatna tawk an awm teuh laiin an bawm ul ul mai bawk si a, Manipur lah heti hi an la ni a, engpawh ni se Mizoram chhunga awm te pawhin inpui chan kan chan thiam a pawimawh hle a ni tih kha kan hriat thar leh thain ka hria a, khalaia kha kan belh zuk duh a tichuan kan puin a tawpna rawn siam selangin a tha ang e. Umm, a lawmawm e. Hei, i sawi ang khan Myanmar a buai a, Bangladesh a buai a, Manipur a buai bawk a. Tah chuan ram buaina a in leh lo chan leh thi lo ruanga rawn ral tlan zawng zawngin Zofate kan Jerusalem, Mizoram, a bik takin Aizawl khawpui chhung leh a chheh velah te lu nghahna, nun khawchhuah theihna turin tiin an rawn tlan lut a, a tu ate pawh ni se nuchan pachan hneh taka lo changin Mizoram mipuite chuan min lo dawng sawng a, ei leh in tur te, sil leh fen te, kan dam lovin damdawi te, damdawi inah te, kan hliam te pawh min tuam dam sak a. An tuam dam zawh loh te pawh ram dangah damdawi in tha zawkah, hmunpui zawkah te Central YMA leh NGO hrang hrang te tang zahovin ram danga enkawl tur tein an tlawhna kal man tur te nen ei leh in tur te nen khati ang khawp khan in lo min lo khawngaihin min lo lainat a, khati ang khanin min lo enkawl a ni tih te pawh i kan hre em em a, Zoram mipui te inchungah lawmthu kan sawi a, awi in kan chunga inthatna kan tana in inpekna zawng zawng hi a ropuiin Pathian hnenah pawh lawmthu kan sawi a ni. Chutih rual chuan hei chanchin Tuna raltlante chungchangah hian thil duhawm lo tak tak hriat tur hi a awm ta fo mai a, hengah hianin kan han ngaihtuah chuanin thin pawh an ti rim a ni. A bik takin thingdawlh leh a chheh velah pawh tun nili ninga kal ta ah khan thil duhawm lo tak mai tuna Ziribam lam atanga rawn raltlan ho an chet dan leh an khawsak dan te kha hriat leh a ni a, khang te a nih loh leh hmun hrang hrangah te pawh hriat turin a awm a, a tha lo khawp mai a, hetiang khawpa ngaihsak, duhsak, thil engkim ngaihtuahsak an nih hnuah pawh nun mawi lo tak taka hetianga che ho hi chu engtin nge ni ta ang? Heng ho chungah hi chuan tiangin rorel rawh u. Heng ho hi hnam ti mualphotu, hnam ti hmaibaltu an ni a, hetianga dik lo taka che leh hetianga awm ho hi tumahin kan khawngaih bik tawh lo. Kha kha inhria se a tha ang. Tun chinah chuan raltlan Mizoram khawpui Aizawl leh a chhehvela awmte reng reng nun dan mawi lo, awm dan dik lo, ruk ruk te a nih loh leh tharum chhuah tumtute heng ang reng reng hi chu i an zawng chhang lo nain i yma te pawh police te pawh ni se manin dan angin an chungah I hremna lek kawh zel tawh ula kei chuan tha in ka hria a, hei hi a pawi ka ti khawp mai. Chuvang chuanin hetiang ti ho hi i an ti an thil tihsual phu a, an chunga danin ro a rel a nih loh chuanin an zawng chhang dawn. Chuvang chuan heti anga dik lo taka Mawi lo taka chetu leh hetianga titute reng reng hi chu a tu a pawh ni se, dan anga an chunga rorela hremna an phu tawk a pek zel tawh kha, kha kha kan tana tha ber tur niin ka hria a chu chu ka rawn sawi belh ni se. Awle hei. Kan sawi fo tawh angin kan kum hnih tawh dawna Manipur-a buaina hi hei kan channel ngaithlatu mi tam tak hianin comment-na tha tak tak in rawn pe thin a, hengte avang pawh hi an ni anga kan theipatawp kan rawn chhuah zel a, chanchin hi a zawng a zain hrefai kil kel lo mah ila a tlangpuia kan han hriat theih ang ang te hi kan rawn puang thin a nia, hengte hi min lo hlut sak thin avangin inchungah pawh lawmthu kan sawi a, hei mi anga chanchin leh hetianga thupuan hi kan thiam lo va, kan thusawi kan tum ber, kan sawi tum ber te in lo hre thei a nih chuan a tha mai e tih kha kan thil tum ber zawk a ni tih kha i ngaithlatuten min lo hriatpui la, kan sawi dik loh leh kan sawi kim lohna a ni tur anga kan sawi chhuak zo lo khangah te pawh khan a ngaihdan te min lo thiam sak mai turin ka rawn ngen che u ni se, inzavaiin mang tha tha u ka lawm e.